Vai na chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vena kan zir ho le tur chu Siampuii Ralte in Nihawi ti laron sakha guitar Perhdan kan zirang wa ele ke po first peta karon vuanga chuan C minor a hian A minor D minor E minor chuan D7 D le E7 kan mangwa then strum play